Ka pu thil tawn ziaktu Sawmkima Chawngthu. Ka pu hi a hming tak chu Lalchawimawia a ni a, an naupan tet atanga va rungkhawi thin a nih avangin Rungkhawia, Runga tih hming hi tun thlengin a pu hlen ta a ni. Chhiahtlang khua a awm kan ni a, kum sanghnih sawm khan ka pu hian min boral san tawh nghe nghe. Sa hi a kap ngai lem lo va, mahse a awk thei em em thung. Sa chi hrang hrang hi kan hriat ve theih chinah pawh a awk hnem hle a. Amah pawh hian sa a duh em em mai a, ui meuh pawhin an ei duh tawh loh te a nih ngawt loh chuan sa duh loh tih vel hi a nei ngai meuh lo. A lehlam taka han ngaihtuah chuan miten chhe lo tak a nihna leh chawhmeh duh tui lo tak a nihna hi mi piang vannei tak a ni hial zawkin ka hria. Ka pu sa duh zia hi a sawi chhawng leh tu tan pawh a zahthlak letling zawkin ka hre hial thin. Kan naupan ve deuh lai pawh khan naupang ho hian khawiah emaw ar pul thi tawh mi paih hnu te, mi in rul an thah a an paih tawh te hi chharin purunga kan pe dawn tiin an inzui duah duah thin a. Ka pu lah pek chuan lo hnar chu sawi loh a lo lawm em em thin zawk hial a ni. An lawm manah cheng hnih te lo pe zawk thin. Mahse ka pu mizia mak tak pakhat chu sa duh viau ve ti lo chuan mi lungphun emaw, mi inneihna, sa a thlawna hmuh theihna, ruai thehkhawm hrim hrimah hian a kal duh miah lo va. Krismas ruai theh tur tak ngial pawh hian a sawm a sawm fe a ngai thin. Tumkhat chu hetiang hian sakeiin a rum thaih dan min hrilh. Ka pu leh a thianpa hi tumkhat chu chawhmeh vel zawn pah leh thangte kam pahin thlangtla lui hnarah riah buk sualin an riak dun a. An riahna lai hi sakei huai chet tlatna thin a lo ni kher kher bawk nen. Zana an han mu tur chu an piah atang hian sakei a huk deuh dum dum reng a. Ka pu leh a thianpa chuan an riahna tur atang chuan an lo ngaithla reng a. An lo beih thut loh nan tiin an inven theihna awm chhun meipui chu an chhep hluah a. Silai kenga kal an nih loh avangin an tan chuan inven dan a vang hle mai. Chem chauh chu an invenna neih chhun chu a ni mai a. Sakei chu lo hnai zelin an piah lawk an awmna atanga hlam sarih vel leka hla atang chuan ngur deuh chhur chhur chungin anmahni chu a lo thlir reng tawh a. Ka pu thianpa chu sakeiin a ai kaih ni ngei tur hian a hlau lutuk chu chet pawh che sawn thei tawh lovin a awm hmunah chuan a khur hluk hluk ta mai. Ka pu chuan a tlanchhiat chuan rei lo te ah lo um phahin a seh ngei dawnin a hre bawk si. Lo tlan chhe teh reng pawh ni se, a thianpa che chang thei lo hlau taka awm kalsan chu a thain a hre bawk si lo. A thianpa bulah chuan Tih ngaihna dang a awm thlawt lo. Ti hian kan pahnih hian bawk dun ila, a duh zawk zawk hi min rawn seh mai rawh se. Tlanchhiata insehtir tho tho ai chuan a hming that thlak zawk alawm a ti a. Sakei chu a au nghal a, Keia, keini thian dun hi i duh zawk zawk min rawn seh rawh. Mahse kan pahnih erawh chuan min seh chu a tih chi lovang. I duh zawk zawk hi rawn thur chhuak rawh le a ti ta a. A thianpa phei chu a lo hlauh tawh sa nak a lai a, chutianga an tawng chhuak leh ta mai chu a mittui a tla hial niin a sawi. Sakei pawh chuan rawn bei mai ta lo chuan rei tak an bul vela thawm a neih reng hnuah a kalsan ve ta a ni. Ka pu in kan venga mi a kawm ber thin, a thianpa hi a boral hlauh mai a, a tuarna hle a, a thianpa boral ta te ina len chu a chawl lo tih theih hial tur hian a tlawh zing hle a. A thianpa chhungte pawh chuan a chunga an lawmzia lantir nan a thianpa thihsan tak a kawr lum polar eng tial an lo pe nghe nghe a ni. He a polar an pek hi a ha deuh reng mai thin a. Thenkhat phei chuan zana an hmuh te hian an hai fo va. A thianpa thi ta hian a thih atanga rei lo te ah sawi neuh neuh a hlawh em em mai bawk nen. Thenkhat phei chuan an hlavin ka pu in a kawr a hak ziah thin pawh chu ha tawh lo turin an ti hial reng a. Mahse engah mah erawh a ngai duh chuang lo. A nui kur kur ringawt zel a ni. Chutianga ka pu thianpa miin an sawi ta fo mai chu amah hian tawnte hi a lo nei ve tawh reng em tiin vawikhat chu a thian dangten an zawt ta tawp mai a. Heti hian a sawi a ni awm e. Chutianga tawn em em chu ka la nei lo. Mahse hmanzan kha chu ka thin a ti rim khawp mai. Zankhat ka leng haw chu tapchhakah meilum ai pahin thingpui sen ka in mai mai a. Ka thingpui inzawh hnuah light te a rawn thim tak avangin khum lam panin ka mu a. Hemi zan hian current thim mah se thla a eng em em a. Tukverh atanga thla eng lo lut chuan inchhung chu a chhun eng ve riai riai a. Chutianga thil hmuh theih loh khawpa thim chu a ni lo. Ka mutthilh hma deuh hian ka kawngkhar kalh chu a lo ri rek rek a, ka rin loh deuhin ka thianpa chu a rawn dak ho mai a. Kawngkhar la inkalh reng chu hawn pawh hawng chuang lovin a rawn lut ta zal zal mai. Ngawi renga ka khum bula lo dingin ka tho si len bana a thawmhnaw a chhungten min pek chu a ha mual mual a. Ngawi rengin ka lo thlir a, vawi leh khatah min bawh ta thut mai. Min kalsan a, min rawn tlawh leh dan hi ka duh loh zawng tak a ni tia tawng chhuah ka tum chu ka aw a chhuak thei reng reng lo mai a. Min bawh pah chuan hnai em em hian min melh kur mai bawk nen ka thaw a chham lo chauh a ni. A rih dan em em kha mak tak a ni. Reife chutianga min bawh beh hnu chuan current a rawn awm thut a, a ni pawh a bo chawp chilh ta nghal a. A lum ka ti lutuk chu ka thlan te a tla vek thei hial a ni. Khum atang chuan ka tho chhuak a, min rawn bawh leh mai ang tih ka hlo avangin tapa mei chu chhem alin ka thu deuh ta char char a. Ka thianpa, ka kawm ve ber ka ngaih em emin a boral hnua chutianga min rawn tlawh ta mai chu ka thin a rimin ka ngaihna zawng zawng a bo nghal vek a. Thaw thei lo deuh thaw hialin min siam a, tlema tlemah min that lo chauh a nih avangin hlauh chu sawi loh ka thin hi a rim em em a, a rawn kal leh tak thutin tiin light te chu ka off leh ngat a. Thingfak nen ka lo chang ta ran a ni. A rawn lan rual rual a vuak thluk tawp kha ka tum ber chu a ni a. Mahse khami zan mai pawh ni tawh lo, tun thleng hian khatia ka chan avang kha nge mawni min la rawn tlawh leh ta miah lo tiin a sawi. Ka pu hian vawm tlak hi a kam deuh reng thin a. Ka hriat theih ve chinah chuan vawi khat a vawm tlak siamah chuan savawm a tla a, chu chauh chu ka hria a ni. Kan pian ve hma a ka pu in vawm tlak a kam a, savawm a tlak chanchin amah in hetiang hian min hrilh a. Tum khat chu kan fu huanah hian savawm hi a rawn chhuak deuh fo mai a. Savawmin fu a sawi sakna lai hi her tlak ni tawh si lo hian a tlu ro pheng phung zel mai leh nghal nen a chim awm thin tak zet a ni. A kah a kah tuma ka chan ve ngial pawhin ka chang chhuak thei der bawk si lo. Savawmin min tih ri ral sak dawn ngial a kan hriat avangin a her lam hmanhmawhin kan her zo ta thuai a. Chutia fu ber savawm tan tura awm tak meuh lo avang chuan kan fu huan sirah hian vawm tlak ka siam a, a tar atan mai ka hmang a. Ka vawm tlak kamna hi kan ri te, kan fu huan bula lo nei ve te kalkawng bulah a ni. Nikhat chu fu huan vel sam fai turin ka kal a. Thlama ka thut mek lai chuan kan ri pa feh tura a kal hi hmanhmawh takin ka thlamah chuan a rawn tlan let a. I vawm tlakah khan savawm a tla a nia, a la thi lo. A kawlh hmel em em mai leh nghal a ti a. Vawm tlaka savawm tla hi an tal nasat lutuk na lamah a chhuak tawh pawh an lo awm ve tawh thin a. An kawlhin beih a huphurh awm em em thin a. An hliam te a lo nat tawh avangin a thih chu an thi ta tho thin a ni. Vawmtlak ka en dawn apiang hian fei emaw, silai emaw ka keng tel ziah thin nghe nghe a. Ka ken loh ni berin a lo tla leh lawi si. Hmanhmawh lo takin ka ripa nen chuan chem kengin vawmtlak lam pan chuan kan kal a. A hmun kan va thleng chu savawm lian tha tak sumruk bawr vel a lo tla reng mai. A thisen te chu a chhuak nasa in a thinrim hle nghe nghe a. Hnaih chilh chia ka hriat loh avangin mau ka sat a, a zum thei ang berin ka suih a. Ka ri pa phei chu rawn kal hnaih pawh ngam lovin hla tak atangin min lo en dek dek ngam chauh a ni. Savawm chu mau zum chuan na taka chhun tumin ka tin a, a lo thinrim ve tawh nen a thaw ri hruk hruk a. Amah ka chhunna tur mau chu lo vai kian tumin a theih ang tawkin a kut chu a lo vai kual bawk a. A tina min ham tum ni awm takin min ban deuh hru hru bawk. Padawi zep tak tan chuan savawm thang a tang reng thah tum pawh chu thil awl ai a ni hauh lo. A awm bawrah chuan na takin vawi khat ka han chhun hrawk mai a. A ni lah chu a thinrim tawlh tawlh mai a. A lu a thing kual vak vak a, a kut a vai vak vak bawk nen. Chhuak vaih se chu min thing phar nasa khawp ang chu. Hlauhna nei miah lovin ka chhun ta vak vak a, a ni lah a thawm a ring telh telh bawk a. Savawm hro hram nat zia hi hemi tum hian ka hriat chian zual phah a ni. Vawi 35 vel ka chhun hnu, ka mauzum siam pawh a pawr vek tawh tihah chuan a ni pawh a zawi ta hnawk a. A chat thla fel tawh a nih dawn hi tiin kei pawh hah avanga thaw deuh hlawp hlawp chungin ka thu chawl a. Ka hahdam deuh hnu chuan savawm chu a tanna fei atang chuan lak chhuah tumin a kutah chuan ka man a. Chutih lai tak chuan min seh tumin a rawn ang leh ta zuau zuau mai. Tlema tlemah ka inhliam lo chauh a ni. A lu ah chuan ka chemin vawi sarih zet ka han sat a, hemi hnu hi chuan a chat thla fel ve ta a ni. Ka ri pa, hla tak atanga min rawn thlir tu chu hrilhin savawm chu a thih tawh thu te chu ka hrilh a, min pui turin ka au bawk a. A ni lah chu a lo la kal ngam der lo. Savawm ka khawih chet ka khawih chet hnuah a rawn kal ngam ve ta chauh a. Kan pahnih chuan engtin tin emaw kan la chhuak thei hram a, midangte inpun belin kan zawn haw a, puah tum ta chuang lovin kan paih ta daih mai a ni. Ka pu hi thangkam peih em em thin, sazu thang atanga sa lian tak tak thlenga an thangkam thin a nih avangin sarep tur hi chu a tlachham lovin a nei ve deuh reng thin a. A ram chhuah peih ve chinah chuan a rap te chu sarepin a khat deuh reng thin. A sarep ei ching deuh zawh te pakhat nghal tak hi a awm a, man tuma a veh lahin a tuan a tha em em mai bawk nen. A bang kar awng khawi laiah emaw hian a put ru hman zel a. He zawhte hi a ngeiawm ve em em na pakhat chu sarep a ei thin tih mai piah lamah a tap chhakah hian a ek a hnutchhiah ziah mai hi a ni. Zawhte ek reng reng chu sawi tam ngai lovin zawhte vulh thin ho chuan kan hria in a rinawm. Chutianga a sarep a eisak tawh hnuah pawh a ek a hnutchhiah tak fo avang chuan a thinrim em em mai a. Thah tumin a veh ta fo va, a rei tawlh tawlh a, a fing tulh tulh lehnghal. A chet duh hun lah chu a mut tawh hnu, light a off vek tawh a, a hna rik bur bur hunah chauh a ni thin a. He zawhte hian mihring hna ri hi a hre em em mai a, ka pu hian ngawi renga muhil anga a chan pawh hian a hnar tel kher te a nih loh chuan a lo kal ngai miah lo va. A changa hnar dera muhil anga a awm pawhin a rawn kal hun meuh thlenga hnar der lui reng tur chuan a hnar kua a thipin a sen vek thei hial a ni. He zawhte chang chhuak tur hi chuan darkar hnih lai hnar der peih a ngai a ti hial thin. Chutianga mikhual vir tak a neih fo avang chuan a thih nan tur te hial a chah ve fo va. Mahse, he zawhte maksak tak hian tur a ni tih a hre ve chek a niang chu. A tur chahna sarep te chu ei miah lovin ka pu thleng chungah te lo dah thin a. A chang leh a bel chhungah te pawh a lo dah thin. Tur tak ngial pawh a hriat avang chuan a bang awng khawi lai laiah emaw chuan thang a kam ta fur mai a. Hetia a lo kal luh thinna tur ni ber a lang. A bang awng zawng zawng a thang a tlar khah vek hnu hian kar khat teh meuh a reh zui a. Mahse kar khat hnu, zan khat a muhil lai chu khawpui ri rum rum kara ṭek tla bengchheng tak chuan a ti harh hlawl mai. Chutia ṭek tlak hnua zawhte mang ang ngiau vak vak, a changa naute ṭap ang taka ṭap leh ṭhin thawm chu a hre zui nghal bawk a. A thangkamah chuan a awk ta ngei ni a hriain a hlim ru khawp a, a lukham bul vela a dah torch light chu a dap kual vel a, kawl a rawn phe zuai mai a. Kawl phe eng atang chuan a thangkamah chuan zawhte ni ngei a lang. Mahse, a hmel erawh naupang lu kawlh vek ang a lang si hian a zu hmu a. Maka tiin a light pawh chu a zawn chhunzawm zel a, a light lah chu khum hnuaiah a lo tla daih chu lo niin. Khum hnuai lama light lak tuma a kun leh mek lai chuan kawl a rawn phe leh zawk a, chutah pawh chuan chiang takin a hmu leh a. A hmelah chuan naupang ni ngei si, a ke lam zawhte ni si hian hlauhthawn hmel takin a lo en ve reng mai chu lo niin a light zawn chu a hmu ta a. Hmet eng nghalin, A enga pawh chu ni la, i va han chak dawn lo rua em? tiin zawhte awmna lam chu a pan a. A bula thlen chuan naupang hmel pu tho angin a la hmu a, rap chunga thingfak chu lain vuak hlum a tum ta a. Chutia a kal hnai hnu chuan zawhte pangngai a lo ni reng tawh. Zawhte chuan hlau takin a lo melh kur a. Mahse, khawngaihna lantir ta bik lovin a vaw hlum ta a ni. Hetia a zawhte vuak hlum hi a thenawmpa bulah a hmuh dan zawng zawng nen a hrilh ve vek a. A thenawmpa chuan ramhuai lampang kaihhnawih a nih chu. Engtin nge vuak pawh i vuak hlum theih zawk le? Phum bo daih la a tha berin ka ring a lo ti a. Mahse ka pu chuan thenawmpa thusawi chu engah mah ngai duh lovin a zawhte vuak hlum chu a puah ta tho va. A sa chanve repin a dang zawng chu a siam a, ka sa ei tawh zawng zawngah a la tui ber hialin ka hria a ti zawk zamah a ni.